Hello, hello. Hey, voin chu Sunday ani a voina hey tlaya ei tur mo alu kan lo beido na hey ngathu nga pahni kha kan ro ta thot ta ni chu chan chu bei chu han uiwat se han thakvat me se atui ni me mo chuanin ti hian a pakhat kha min to wangin kan han dai flu tir deuh bor ati hian chuanin a ru he kan zong le mei don ni chu mo chuan hi ba khor kan tel tur ania alu le bok ba khor voina kan bei tur chu a chuanin alu kha a min deuh to em ti kha kan han enama setle min ala min chiang lo ka tia chuan hei a ru chu khu in hmu em ti khuanin in thlang chuak anga in pe le mei don ania a then chuanin a hma chuanin tia kan ro hi I kan ro ta tuin nen chuan a tui kha kan thlilu thin ta mo ma se okay mi chim lim vak lo tan chuan ti hian a poi lo me ke a ro khi ti hian in kan lo pe zelanga chuanin kan hmar charot te kha tui atlem deuh wangin tui ne hang ka ti bel deuh shim shim a tui kha ka thlak te la o chuanin ti hian kan hmar charot kha kan thlaka ti khian khi mi ringot po khi a tui hmel to a hi kan ba khor ti tur khak tel tur khan ya ka silfai to a ma se ka ba khor thlak lai ken tir tu tur ka nei lo phone hi ke ma ken ani wangin kha ha chu kan lo la tel lo me nga avan pui tak em ti khian soda ka tela ba khor thlak ma khan soda kan telang a chan chu alan shin thei nan le azor that thei nan chuanin a hei lo phul hlut to a alu po kha ti khian soda tel hnu kha chuanin a min chiang to don ani chu mo a koi deuh ang ti khanin om tran deuh hlek to a chuwang chuan ti khianin ba khor kha kan lo thlak to don ang o ba khor ti hian kan lo thlak to a ba khor khi atam em o intimate thema se atam lo ni o mi chuan ba khor hlang te po khi an bei thina chuwang chuan ke chu ba khor hlang top be ai chuanin ti khianin alu nen ka tia alu khi duain khalo tel tam sheta khia kan chokko yanga kan han chokwa langa mo chuan ba khor khi zor deuh hnap turania tui khi atlem em o katia chuanin ma se ba khor an zor hnu khanin ti khian atlem lawa ma se tlem chu ka tel bel thawa chan chu alu beya hi chuanin tui hi a hek ve du ema bokbon beite anga ni lawa alu bei hi chuanin tui hi ama mo hnem bi ka ni ti kha ka soile du ni chuan ti hian alo min to a tui me lut tu ka tui don lut tuk bok mo ka siam lai ngei po hianin ke po he ka chila pu char lo min to a te chuan gas kan lo off anga hi alan dan chu anya mo tui lut tuk don thank you bye bye